Bible Lesson 12. Friends meet again. And the memory verse of this lesson is, I am he who liveth, and was dead, and behold, I am alive forevermore. Revelation chapter 1 verse 18. Cholkar khatanima saber, Sunday zing ania. Khwa chu alathimin alavar chiang lava. Thogle khata Isua anzal na thlan chu engin aron chuna vantir kau Gabriela chu vana tang aron chuka amel chu kol phe ang maya engani lir alo nginga sipai thlan veng tu te chu khur chungin leya an tlua vantir kawin thlan chin na lungrit tak anor son lai an hmuwa sipai te chuan vantir kawin pathian fapa thola lo chuak ro ipa in a ko che tia a au chu an hria a isua chu thlana tang chuan alo chuaka voile khata eng eng tak chu alo bo ta deya isua po chu a bo ta deya sipai te chuan thlan in hong chu an thli renga manmo takin an thawa pilata omna lampanin an tlanta a thil thleng chu an hrilh nge ngai ani chumi tu ka tho chuan ni chuah ma in Mary Magdalene chu huana thlana chuan akala siak rim tuile bol lo isua taksa achul tur akenga thlan alo thlen chuan athil hmu chu o oi theilawa thlan khar tu lung thlan chil tu lung lian tak chu lum son dei alo ni a achung chu a han ena arwak tuin emo arwangan la ti in Mary chu atapa a in hera zirtir te shil turin atlan ta thuaya akir le hlan chuan meiche rual dang huana chuan an lo kala mipa tlangwal lano pangdeuh thlan bula chuan a thu an hmu a ani chuan an hena isua heta a om to lo a thole ta ati a meiche ho chu thlana an luta a chunga chuan vantir ko an hmu a ani chuan isua in athi ma khan ni thum nia a thole don ti a soi kha shreng ro alo ti a an lung ngai na te chu hlimna alo changle ta a manmo takin zirtir te shil tur chuan an kalta a zirtir te chu pindan chhong chunga isua hawa zanri an kil hauna khan an lo in kalhnan tlata Mari chu pindana chuan alut masa a thlana ruak ti in thocham le thoseng lo thok lapa ti hria tak chuan soya petera le johana te chu manmo takin thlan lampan chuan an tlana o thlan chu arwa ke Mari thumin shil hi adikani ti in petera chu awa manmo takin zirtir dang te shil turin an kira petera le johana ten an kal hnuah chuan Mari chu thlana aluta vantir kau pani a hmu a enga tinge I tra le ti in odam takin an ni chuan an lo zota lali suwa taksa an lak bo awangin atia thlan atang chuan a chuaka isua chu alo dinga ma se Mari chuan ani chu huan en kol tu emo atia atra awang chuan tunge ani a hmulo ani engwangin nge I tra ti in isua chuan Mari chu zota ani chuan kapu ilabo ani chuan a omna min shil te atia isua o asia than tak mai chuan Mari ti na han kawa chu vele chuan tunge ani ashata a isu atia isua na lo changa betur che hian ka chol man ri lawa amasa in ka pa wana mi ka bia ka ngai ani atia Mari ta na mit tui chu hlimna mit tuya alo chang ta zoka isua chu anung a hmu ani isua chuan meiche dang tepo chu zirtir te omna lama pan a kalmek tepo chu chibai abuka meiche ho chuan zirtir te omna pindan chhong chung an thlen chuan an tong rual thota isua adam anung min bia ani an ti a theilo shim shim zirtir te chuan an ti a meichia te thu soi chu adik ti chu oi harsa an ti a he jing lomom taki zirtir te tan chuan lungai thlak hle ani trembling khur
familiar hriat than impossible theilo